speaker kalome veina kan minister zom tak tak tena demand an rot putlu hi tlema zong soi ka dua begin education department demand number 20 na hian soi ka du chu ke po hi education department atanga ron kal kan dia chu wang chuanin hi education lama hian eng tinge ma kan son theyang ti kha karil ron om chu abik taken ke mani bial 35 west pui bial bi ka hian kan soinge ma hi kan son lo ma ra chu hello zing ka rapo khan teachers people ratio kha alo niam a in milo tokin ka in sha ma ra chu ke mani lama chuan zirtir tu hi kan in dai lo viawa ke mani chian ni lovin tu na ka sha dan chuanin mizoram pumpuya hian zirtir tu hi kan in dai lo riawa khata khan abikin ke mani bi ka hian ke in sha primary government primary school pakhata hian zirtir tu pani chok headmaster le tuna sarkar ma saina MRT charan da te hi nya khata khan zirtir tu pakhati no pang school no pang somnga somrukte khai tamte po kha enkol kha lo haw to ka chuwa join chuan nakin zera po khang zirtir tu government zirtir tu dei pension in an chuak nual to khang te khat no kha le nilawa chuwa join school no pang nge ni teachers ratio in millawa awang khanin education an nge ni an mu tur om an hu tok lo ni in ka in sha mara chu school no pang abik taken primary grassroots level la hian izirna tha kan pek theilo hi chuan asanga hian ngan ti theilowa example la hian ka pek thin chu thingkung a hianin hei agras aru ta hi ang het tok lo ni chuanin a fruit po hi kan nge ni a tha theilo ni khami wang khanin elo masona po hian ke mani bialbi ka hi chuan ma pon an lo puang ta education le backward block ti an puang ta chu na chuan hei na ruak te he lo tam ve ti hi ka han shve a nakin zela na an englo huna an pek chwa huna te hianin kan melo imanang ma kal tlangin pu speaker kan MLS om tak ten tuki zinga panan soi to a special consideration om thei kha chuanin ke mani lama chuan tlemin ma te kha kan han son thenga ke mani lampang ma kan son thei chuan rampum pui kha kan ma kan son ti na ni meya chu ka ron soi lang do khami kha ma kan son thei lo na chan nge ni literacy rate ama number 1 kan ni thei na po tuna hian nge tinge kan ni thei lo na chan khami kha ani berin ka sha chuan keima bia la hianin abik takin keini chu zirtir tu kan alliance awareness campaign te hi kan nei thina khata kan nei nuwa nge ni research in kan in be thina keima ni research a chuanin nge khotlang te po hianin dilna cha hen lo she thri lawa keini pon voi tam tak chu kan NGO through in kan ron deal to in ka share ma se ala tlang lo nge ala thleng phalo department he ta hian thleng phalo nge ni ka shelawa chuta kan keimani research kan tia chuanin khop pakhat devasora nimina pon kan minister zom tak nangma kal tlangin ka nge ni ka soipui to chu devasora ni a devasora hianin primary school pakhat cha hi oma anhai vai ka hriat chwalo chuanin middle school nei thei chuanin 3 kilometer radius in kainshia chu alla nei lo ni khanga te khanin budget ta hian tu na cha lang thei lawang ti chu ka shia ma se nakin zela min chin milo chin chia sak se tin ka ngen dua kha devasora khwa hi middle school naiber hi malsuri a hian kilometer sari ankal thina chuan
mal suri le bandia sura chuan puan khai hai ania khami alai hola khanan toma ni devasora kho hi population polo an low tam ve tho 180 something ania population po chuan school no pangte po khami skula khami khwa devasora khwa middle school mundanga kal chuak te kalte school kalte po somli ai tamte khan nia chu wa chuan mi lo ngai poimo sakse tin ka ngen duwa chuan a dot le chuan information and communication technology demand number 48 claim in ka soid le duwa claim in ka soi le do chu ta chuan he kan MLA zom takina nangma kaltangin pu speaker pu thorang MLA point milo sei kep ton singka rakhanin mara chu tu na hian digital computer age kan ni na angin ama sarkar ma sapon an local pui shep to ma se tun thlengin an na hian la thok zo thailo ni chu ma min lak sak le se tin ka ngen duwa department le kan minister zom tak ne na chuanin ipu bilal chan zova minister zom tak land and revenue settlement na po hian demand number 6 a hian soitur ka nei le chu nimina pon claim zongin ka soi lang to tu na hian land revenue a hian pass renew thailo hi tam tak an oma nge land record nei tha se ka ngen do chuanin land revenue a hian renew kan ti thailo awang hianin revenue hi tam tak hi kan chan phani ti hi lo ka soi lang do mara chu kha nakin zela po kan minister zom takina nge tinge len nge ni pass te LSC te bo periodic patta te khang te kha renew thailowa nge land committee te bo nei thlapin ma se tun thlengin kan la renew thailo hi nakina po hei mizoram pumpuya hian keimani chong ni lovin midanga po ni ani karinga khami wangin nge ni tax te kan pe thailowa kan renew lo chuanin tax pe thailowa tax kan khon lo kha chuanin heta suma khan kan boy le don kan tiam pha don ti kha karon milo chin sia sakse katia chuan demand number 17 food and civil supply a hian sarkar ma sa chuan keimani BLP kan tile te ang kong hia hei fura ni le don meya monsoon stock himin nei sakle thengem sarkar ma saina min nei thin de lo the whole season a khanin hei engma boy lovin mun danga cho nge ni bu fai nge ni zon kwal ngai lewe di han min stock saka kan lom le a chuan tu sarkar a po hianin min nei sak thei turin ka nge le du ni zu chuan thil khang te kha khang zong ka soi thui lawang kan minister te demand pu dr walal thanale pu lal chon zawa pulal chan zawa demand anron putlu hi mang tangkai thei turin le hei fel fai ta kan ron ti theinan le kan nge ni keimani lama school naruak omte special consideration min han pek thei dar min lo ngai to apui se chuan nakin zera po zirtir nge ni zirna lama po ma kan son theinan min han ngai to apui thiu turin ka nge na chuan he anron demand anron putlu hi kapom puya ka thlopani ka lome